Thenawm nu hi hei a pangpar vel a buaipui a hmeithai nu a nia mi hi ngaina em em mai a vawiin chu pangpar kan buaipui dawn a nih hi hei a hnawk ve khawp mai a buai lutuk hei hi engtin nge idea i nei em min ti a hei hi lai uai kan tih ang chi kha ania ahh hei pot lian pui a nei a big pot a nei a nih hi. This is a Cherokee purple tomato so it's gonna be purple so I'm impressed. Tomato kha a lam nalh tawl tawl bik a nia an ni hi chuan keini chuan tomato kha kan ti tawp a maw chuan hei a ti vel dawn a nih hi ilo entir ang chu hei thingah hianin ti hianin sava sava in te te kan siam thin a hei hi a buai khawp mai vawiin chu. She is so busy today. Yeah, I only got an, about an hour, then I got to go back to work, so I'm just trying to get it done. Yes. In between jobs. Lei tha hi a awm a hi lei tha hi kan hmang thin a helai chuan hei pot a nei lian hlawm a nia aw hei. I just hope my air conditioner works. Look how little it is. Mm -hmm. It's all rusty. Buai tak kan ni buai tak hei. Hei hi ka duh em em thin a keipawh hei ti hian a zamna a siam a nih hi hei hi tiang kan siam anga tiang ka tihpui vel anga peih em em mai mahte hian a awm a ti hian mi hi ko reng rawn leng chho ve reng mai a ni umm sap mi tha tak tak hi kan thenawm thin a kan van nei em em mai a kan thenawm hmasa. Steve a min thihsan tawh a ka lung hi leng em em a ni hei hi kan thenawm lehlam nu a ni a fel em em a ni umm phone thar a lei leh min rawn hrilh a a set up thiam lo va a computer internet te mi hi rawn pun ve reng mai a ni.